Inu em ram ne ngồi rồ video in ôm đây. sang ni som ni pani December ni November December ni som thun pakhat mangaya thla kan lame kani anu enjoy do ne tuk thuan sang ni som ni pathum January ni khat mangaya mu hi ani khu muthi amhil tui khop me thala ka hin lang eng ani hi voin sang ni som ni pathum January ni thum a hian mangaya hi fel em a biang te pawh rah thuah tawh mai te a duh leh tawh niang January ni li sang ni som ni pathum a mangaya a dira tam tawh niang a tap sen mai voin January ni nga sang ni som ni pathuma damdain tang kanin kan thleng khat chi a hei mangaya pawh mu tui khop mai anu pawh hrisel that hmel le kan lawm hi lo pa voin January ni ruk sang ni som ni pathum mangaya hei amu tawh a mahse rawn ṭha tum deuh nge mani hei a hmel a rawn dang lam deuh a mahse a rawn meng deuh zuai mai voin January ni riat Sunday sang ni som ni pathum zandar kuari toin ka hria moment kur mai mangaya pawh voin January ni kwa sang ni som ni pathum zana karen am lo hei tui takin amo ni hi mangaya ani lo voin January ni som pakhat sang ni som ni pathum mangayan zana nute ni me kan itu na te hian abengan khoe no mati mel khop mai
January voini som pali zana pazai te nau te ron ena tong tai na te ron mang thapa achunga kan lom hle a video a hang kan da venge pathian le pazai te chunga kan lom me January ni som ni pali sa ni som ni pathum amutui le mang ya